chue ka sente tan sale daural ka pian puye reng lal ro phum ruk bung somnga le pariat na ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte lalmola chuan nulat langwal an tlim hur to a no pang ho lim thom la an riteng tung mai nulatela an lom pa tenen an lo in ko sang ve nol lomboka vunga ta thian hola chu mol sir dewa chuan an ding khom ve bokin nula hola an thuam nei that ber berte an ron thuam chuakin an moi ngian renga an thuam nal te po hi in belna hun awangin hun lim om han rik lui na tur hun te hi om ngai hek lo le hemini po hian nula tlangwal ta chu an phur ve hlom hle a tlangwal ho bitlak ngai tumin nula te la in an thuam nei chhun te chu anin thuam boka artu khwan ra changkhe in a chung phut chu mai noi thaber ani miaw wangin an ron pochuak ve chuk lom mai piring thi le tui kep thi nen ping pi thi ron ol fual nak tok la bolo an mani to ka chuan an moi hlom ngei mai lal fanule chingi po an ron in thuam uluk boka vakeria khimin ponze an bi trata thinha an or boka an bahanin me telul ngai em lalpa luka chuan ron chuang chhuakin khuang choi thabial zana thla chuak lim ang heu mai la ni nula dang te po an lang chul rup theita hial ve ang tlangwal mai ni lo patling te hlei chuan mu nom an ti ni mai hian a hriat hloma chumi te pahnih lam chu an thlek ron deuh vek ni hian a hriat bok lalfanungat pheizong a mel thadzia te khina tur manrua om thei hian an thelo hian ani lusei chhul chuak to a khwanu du sakna dong hlem nember ni hian an soi thina avun la chu khoi hlek point apilang ti mai tur hi ania ano chek chuk mai ango po phiat mai boxi korte kham khorok tui kho tha sur sung sungkar noi thang par mallo du hlep hlep ang mai hi nia ovunga me po chuan mel tha atin heize chong hring mi zinga a om tur ani melo hial mai a lasi ho zinga po an lal nu tur ani nge yang atil ril ru ve hial ani chutia khodang a hoi san le nu chuan rola chuan so lal fono me zong ka thil du ber te zinga mi ani nge yang eng thil po in kanai na tur hi min dal theilawang ti in atong suak ta hiala an thian te ho po chuan mak ti tak chuan an thlek he ho lama ovunga chuan e khai o mel tha tak taka zong kan mit arwal thup mai zong ani ber hi mo chutianga ka thian thaberin alo ve tlut tani chuan keilo in rol ve chu thil ti chi ani hau don ve a tha e thian te tu ber zong anei thei nge na tur kong da pangai ni ti in angai tur neu newa kha ching kia khan zanina lalfanu kha lenga lo somla kan ron leng do ni o kati tharok a sin a han ti chuan an lom dar ngei mai rola chuan tlom le zareng adon thei to lo ente song lai hunrem chang lo zong te khai khwalwal sapui that tu ngei mai khan nang ne na run mun len dun puyan asom che ni ti in walan nang te khai ro sumin alei theining a chuan katlan che hau lawang le ti in ti tak mai pumhel zat chuan a han hril hial maya chu thu chuan vongale an thian te ho po chu a thongin chutiang ema rola thinlung lua kha ani tamai po chu an dem bi khau lo mai an ni po hian an din munin zirngat che jong an boi pui ve ngein an ring thawa song lai po chuan ni te renge le thian te tan chuan run lui tui po kan dot kang thak mai niang chu ti in alo chang be boka chuta lalpa chu in siam dang lamin an sapui ai chu an tranta a du to ka lalpa in a han lam khoma
ne so zet zeta adiriam nu chuan no pang ho lom le mu nom tilu tuk la chu an ka po chip na chang reng reng an lo tha to lo an chil thli atla du thei hial mai chumi zo chuan pasal tha le tlangwal thlan chua bik ka chu an ron lam chuak le ta sapui chu an thiamang tokin an ron diriam hlom ta a thenin chemin an sata a chang le fein an chun le thin boka a to pa chuan pasal tha chuan a silai zen chau thun chuan kap durin lam chu an du tok taria lalpa chuan khaile hei khuwa ala ma de bok nen kan chei la mang chu mo le tin pathloi bong zi la chuan khuang pu in a han lam le tak tak mai chu nuam an wa han ti te lul ngai em rola la chuan khodang reng a hoi lei theilo lalfanu chu alo thir le veng feng mai thina lalfanu la an lam hoi chuan anui se reng mai bok nen zanina vunga den anin modon bok nen a hlim ro veng feng ani engkim mai chu amoi em ni hian a seto hiala tu te po mai chu an hlimin an mel te la chu mo nuam hnom hle mai boka orora la chuan mit mai le ro mai po thiar thiam to hek lo le lalfanu nge mai po chuan a holo hle in a seto a nei thei lo chuan tu main an nei lawang ti chu a thuro lum ani top mai ni ngur sang zon chuan a phuar mai po ni lovin a vet betat mai ni ber hian a hria chutia nula tlangwal lam tola anin kai chuanak nak lai chuan dan do lo hian do la chu thlok pheida da in lalpanu kiang a chuan nang ngai wangin tlang rel ka don zo lo thapui nang den di chai rel du nang ti pa chuan a kai chuak ve ta hala lalpanu po chuan lo tran chiam chu thilmoi ani lo ti se in tu pon ron kai sira zui nge turan si chuta mol lai chuan anin chai dun ta her mai rora la chuan mutale sutin ahan be bok den mi pui mit po atlai na gian renge khua alo tlai ta le a lam tui le ma se lalpa chuan e khai vo in zet chong awahan dom nga em tuna beu zong nu nau tram dom a hun ta e a han ti chuan fatu ho chuan na anron pha ta zong hloma ruai chu puar tak chuan a pui noin an ei ta hloma vungaril ru chuan vo in lama ching thuron soi khan aril ru ati som ta kher mai khatiang thu kha dong ma se alompa kong engkima in chu khale in zui chotin adu ber mai boxi atan chuan chu tiang reng chung chuan in rolit la chu thil thiang po wani so ti chu angai tu na lu atu ane tareng mai ma se ching ne ra khan al deu tiam to sia chuwang chuan thul chi rol ani boxi lo nen aril ru chuan arbo azong nge mai an roi the an puar tlang boka ui puar ko ang wang chuan an liam ta duak hloma no pang ho ero khwa avot to bok nen har mai chu bial lai lain an ti ve lai hloma an mi khwal pani tele ma chuan an lo chang hlom rol nen an mingla chu an she phian le ngal ve ya ke chu vunga kani hi thang voi ni chua thenga tiri chuan lalfanu thinlung chu a khor chiang ngai mai a thil ti lai chol meu chuan angai tua anu a sen te ta tanga nu te tuya chom seilian tu le anula thlenga in kop chot mai chuan anun lodang lam ta chu aman thiam riawa ma se an mi khol tu zok nge ti ero a re chi ari rawa ma se afanu chu zo choi mai atum ril ru rana ma se tuna mai chuan hun omri lawa rem chang ero adap rungar ngar thungani zan lenglen hun ani trep to tia chuan kanu zanin chu lol thiani la ka hlum pui lok don ni o a han ti chuan anu po chuan thre thiam takin ole ma se meng reilu tuklo lo o a han ti chuan man mo relu tak chuan a chuak ve ta hala chingi te ina wathlen chuan in leng tu ma an lo la om ho lova chingi chuan
oilo thian lo ka ro iwa ma ve tero lai lo lumang ti in suvel chu aron chop ngala man mo san lo tak chuan an hlum dun bol mola pa berla chu lalin loi tur chuan chuak ve ngalin nu ber chuan vok cha chum tur alo boi pui ve thonga vunga te po chu zolbuk pan chuan an chuak vele ta zolbuk a po tlangwal an lo kim hle a an thian te ho po chu an lo thu ve far mai song lai chuan helama alo ti chuan chulam pan chuan an kal ta ngala reipo an thut ma chuan walu pa chu lo ding chuakin o a han thian khar khara nizan in bon na khan khotsana khatlemin ain so sil dewa vo in lampon roi aron kil pelo ni mele kha song lai in thian ho khan watlo ver u amoyang ti in a han thil ta ole nularun sang loi a hun to e thudang soi viau tur a om ti lem love a han ti chuan an chuak ta ham hama vunga te ho po chu an chuak ve ta hala zolbuk to la chuan an han ding khom hlama vunga chuan a zialo hle mai keima thiam lo ni e eng poni se zanin chu lom pa ho hian lo han kal mai teu khai kan lo leng nge yang ti in kalo tiam to box sinan katan po dot soingo jong anuam chiala ve han ti chuan an han rinak naka ton lenga chuan kein vunga hi kawalen puinga nangnin rola chu lo han len pui mai teu a han ti chuan anin then ta ngala rola teu chu chingi te lampan chuan an liam ta ngala reilo te an thleng thoya in chung lam thom po athalai lai lea song lai chuan lu handilin in chung lam atang chuan chingi chuan phur fe hian lo lu ro khai alo ti thoya ti chuan anin zuiru ta dia dia lalfanu po chuan mei eng atang chuan alo thlek mon kher mai athin nung lua tu ber chu mu hlan angak lel em bokatin ani ma se an zinga chuan vunga mel reng reng a mu ve ta hau lo mai chingin en po chuan anin mit bel ra rala in leng dang an lo than hem to bok nen thut na po an chang mor tong hlea chingi chuan tongkam hoi hom tak chuan helama hian ronin no ve ula alo ti wata ma se anina taka chuan hanin no na tur po mun ol om meu lo chu ni e rola chuan lalfanu naya thut chu achakin aril rungai tona po adanglam riau to mai ngur sangai zon chuan aphor na in engdang reng adon thei meu lo ni moi lo reng adon zo to lo acha chu ni e khonge ke zong vot katiria ve kati melum kalo nai ve mai tiang a han ti chuan chingi chuan e khai ron nai mo ro khai ti in an lo torem sat sat lama eng tin tin mo chuan lalfanu bula chuan ain no lui ta shama lalfanu la chuan aril ro hriat sak he kole thatak chuan lo bia in kan pasal tha chu eng tik thlenge chamin tumle alo ti ve thoya rola chuan ka thelo le nangnin min biak that ve tu chuan kan cham reng manat in a han nui varvara chutianga in cham du don te chuan kan bereng mai don chu em niang ti in anui har hara chutia anui zonga a hawa rol nal em mai lo lang te chuan adu omna awa han bel cha chiang te lu mai em ching chuan in leng dang te mit me ve ran chung chuan tolwal ho te chu alo belum lam reng thunga chuti kara chuan urwal khonga I thian pa in vakim lo ve a han ti chuan rola chuan ni zana abuan pui pa kha alo vorna de nge ni doni walu pa khan vatlo ve a thang ati wangin ton linganen an vatlo don ani khamo a han ti chuan lalfanu limna chu a chuai ngal roi roya alo ngal hel em chu zan chu apam awahan pam mai telul mai em a mel limna khat eng sar mai po chu mau thing al eng thatak hangrem roi ang mai hian a eng a chuai ngal roi mai ma se mi dang ten an mu a lo wang chuan mei engin
a chun lo tur zawng chuan in her hretin tlemin a kun deuh bawk nen tu man an hmu thiam ta hauh lova lalfanu boruak chu chhingi chuan a hre thiam rang kher mai chu wang chuan in leng te chu a belum lam renga song lai te ho po a be deuh renga ma se lalfanu ero a tong tlem sot ti chu tu man an hre thiam ik love thinlung na vong phong chung chuan mual pho ero atum hauh lo thung in thing harin a mawi tok chuan alo in rol ve zau zau boka chingi chuan vunga chuan rol khona dang anei hlo chu poi ati em a lalfanula a za bok nen hundang zon nge chu atum ru hle ani rola che zia le tongkama chuan lalfanu chu adu ziala hairola ni lova chingi po chuan a hailo chiang kher mai khai o thil awan boi thlak don takem hetiang taka rolan adu thunga ngani chuan vunga chu ro aron in rol du viau lo mai o mangi o ti po angai tu kai ngal zata rola la chuan za po soi hau lo chuan lalfanu chu alo bek borna samai box sinen chingin a riat china po chuan nang ka nei theinan chuan engzat po imana chiar che ro suma chuan katlan che hau lawang nang nge hi ni ka thil du ber chu ti in atong sup renga lalfanula arilu boy kher mai atum lo zok lama tangin le a be se lo zok in chu tiang taka midang mit mai em po veng lo hel tu chuan ati mai lewang ti po a mel takrun mai tang chuan alang chiang na saro pui mai si vunga ten khotsana te in an valu chuan khum aya khotsana chu alo mu hluna bol pu chuan alo boi pui mol boka khotsana nu chuan lo leng ro khai ti in alo chhon thoya anni pani me enga an thut nu chuan khotsana po chuan lo mu ve in a mel thim kher mai chuta vunga chuan nizan kanin fiam kha duain kalo chena deuh ani oma min the thiam sham te khai a zialo khop mai ti in a artui kan chu khotsana nu chu a han pe a kha engi an reng ani ti pa chuan bol pu chuan a thavele mayang anak ru pakhathi atiaka ma se ka medrem to a ma se hun zong tlemin adu deuh riang a han ti chuan ton linga po chuan a zialo ngot mai ti palania adam vele mai tura ngaila han ti chuan khotsana nu po chuan ni e ti palte chu adam le ma an ti chok khamo alo ti ve boka ma se khotsana ero voi khat ma aron tong chua khau lova bol puin a boy pui zo chuan tap hung chon zong chuan ain let thuka amu kom tareng mai vunga te pani chuan thilom zia chu an hai hau bik lova chu wang chuan a moi tok an thut no chuan kan va trin to ga in lodam thoi te set in an chuak ve ta ngala zolbuk lampan chuan kal zelin vunga chuan kha khotsana chu alunga wa oilo mel ve mole ti in a han nui hakaka ton linga po chuan ni ani chia khamo kan betong zo meu lo chu ni kha ti in an nui dun kar mai khoidang len hun ani to lo bok nen zolbuk nga kho lo troi om mai ang o wunga na han ti chuan ton linga la chuan ni mai a patling ti ngai thak po anu mo lo mole ti in zolbuk chu an loi dun ta ngala chutia limna khing bai taka anin kom hlom nu chuan leng hon ar alo khuang ta chia tangwal ho po chu thovin an trin ta sapa rola ero amongin zung akai ta emone ti mai turani ani le ni lawangin atong du suam le midang an ho zo nu chuan lalfanu chuan aruk tak chuan ho to se atirul kher mai ma se chu a soi chuak bi khau lova song lai chuan tiro ule i trin ve tong umbiang aron ti ta ka chuan hre tak chung chuan an trin ve ta sama chingi chu in leng nei tu zok ani boka kongka theng chuan a watha rola chuan chingi i thian nu kha ka thin lung hian a pom ngal chat mai renga i thei tok min lo chhopui nge te khaya han ti chuan
chingi chuan chutin min ti der kwal vel te su khai khwal jin sat le hi zong chutin ngai la ka man ngot chi ani nem le an ho nuwa min thajui du to chuang lo ti in alo chang the na ma se ro la chuan han soi zui viau du ma se ani le mang tha o ati zui ta ka wang chuan engma a soi zui du ta bik lova zolbuk an wakai chuan vungate pani po chu an lo om reng to a pating ho ti ti chu lo ngai thla in meilum hnung pok chuan an lo thul homa a hot lai ber an ni mai omange ti tur an ni chutia an lo ho kim ta ka chuan pa ho po chu an trin ve ta hala engma thuruk lam soi chi ani lo wang chuan mut na siamin an mu ve ta hloma atuk zinga chuan anin zui chuak ta hloma an thlen ina chuan anin zui hodam tama rola chuan lompa ni zan chu ilo kal ve lova lalfanu kha alo ve hlova abula kathua abia ka domina felngang mai chua katum hau lawani o hetiang taka ka thin lung dek tu hi kalatong ngai me lawania ati sal sara vunga po chuan e khai avalomam telul ve chutiang hun tha chu nei ahar telul nen alo ti ve boka mase aril ru tak chu anuam chialo lalfanu khan ama hi a hei palaniang a sapui that tu kha a mu chian tur chu ani maya ke ve zong chutin min chiat ngot na chan tur la om hek lo kalo in rol ve na chan tur reng om lo ke a chan phak rol ani lo ve ti in alo ngai tu ve thunga aril ru ngai tu na tang po chuan the chua chu thil chu atum tarana ngoi te u hei kan ron jin hi thil dang ngai tu man po in kan om lova voin lam chu in ramte min fan pui ve ulam ole enge rol khona te in ni lomem a han ti chuan ton linga chuan ol len lai ane lo mole tuma na tul bik kan nei vakin karing bik love zan ria kin nge nianga han ti chuan an ngoi thap loma vunga chu an ngai chang thap ani vunga chuan voin chu han ria ngal ru prup chu achi lo de wang in khoram chin hriat na po dai haya wak ve mai la naktuk lama emo kan la riak zok don ya han ti chuan tha an ti tlang le a khoilam ram nge kan chuan ang ot in anan soi khom nak loma an du dan arwal thei chialo bok den vunga chuan ole ti hian ti mai tengu khai in du dan arwal lo de bok den huk nia in then mayang u lom pa hi athanin shwaila athanin keimin shwai bokula a thamai lo mo nangnin min shwai lo chuan keini panhi chuan ramchin entin ma kan hre om silova kan tan wa ngaina a om hek lo a han ti chuan an rem ti tlang le a song lai ho le ton linga ho ina in then ta a song lai zinga rola kalanga ton linga ho zinga vunga kal thung don ani an khot chualama ton linga te pali vunga telin an kalanga tlak lama rola te song lai hovin an kal thungang anin thendana po an silai nei po ain zat chin an mando nei ran po ain buk tok lea in erne haulovin anin eldona di ber ome chutianga leka puya an rel map lai chuan puro tluanga po chuan alo ngai thave karin vunga chuan arel thiama te lea an tlangwal te po hian vunga te thian don hi an ngai na sep mai ti po amu chiang ve to lea alo lom pui ru le ani khatiang sakap thelu tu khan sa zai tam tak a redon ti po an man thiam lea chutiang te chu an thian te chu a hril du nge po a be se chi renga an rel fel ta ka chuan mani in lampan tur chuan midang ho chu an trin ta sap hloma kot chua chuan anin nga khom la ya chutia an che chuak tur kha khon bol pa fa ton linga tlangwal fel tak mai chu chingi chuan lo mu fu hlovin kha uton khoila ma nge lo ti fara nui then tha chung chuan hei voin chu kan thian hovin vungate kan ram chu pui don ani hi mo alo ti ve mai boka
chu khoi lama ngen chua do na an ti le chuan ke ni vunga hovin chua lama kan kalanga rol ho ten tlak lam an phang thung an ti chuan ngoite thu dang dai ni zan khan in lo lang velawa ngatinge an ti chuan akia le thai no pa chuan ni e kha walu pa khan khochana khawat lo ve a tha ngati tatawangin vunga den kan vakala vunga khan nang ni tal lo han kal teu khai chu ti lo zong dot soi chan te po kan change kan ron leng don nia ka lo ti to sia atini khamole ti in a changa chingi chuan kuton an ni thian du ni an fel mel ngot mai tero a han ti chuan ton linga chuan ni e an fel ti piala mani e vunga ngat phei chu thang voi ni chua to ngat ani hi pasal tha chung chuang ani mai ba ka in bon le in mal be apo kan lu se nam zinga hian han khing pha e tur po an wangot ta veng le midang lambik tak ani hi mo a mel la chu khawang siamang lau mai ani le zel bok nen a han ti ve du le ngala ente ko ton chu lom a kati khotlai tu khang se ti ka hlau ati lai chuan midang chuan an ron aw wa ngoi te chinge ka kalri photanga thian ten min long ngak tel to don sia i soi tur chungai thak sak se ka du te lul den hun danga kanin kom le don ni o an ti chuan ole ni e thu soi dan turi ka thiam lo thin tu ka tin lo mole ngoi lok te i mo midang sil lo la vunga hi mo kanal fanu hian ati lai chuan chemte hei ipan local wat te ti aron ti le hlau maya engma soi chun zom rem to hek lo le anin kal san tangot na ton linga chuan singi khan a thian nu in vunga chu adu thu ani nga yang mo min silatum ti in angai to na wa ti chuan ko chhualam pan chuan akal ta thoya ko chhuwa ba thlen chuan midang ho chu an lo kim to a rola te ho phei chu an kim ma deu wangin an lo liam to nge he a vunga chuan kan ho tu pa ber alo thleng to boka kan kal veng hal mai donam ni a han ti chuan anin chhir chuak ta ngala engama soin an hlim hle hlama ton linga chuan ngoi ta u thian te u vunga te kho hian zin vengai turani a thursima keni thian ho pe chu khol chhuar reng kan nei ngai lawa chu wang khodanga mel thiat po kan nei lo viau renga mani tola kanin ti ve hle rengot mai ani a han ti chuan an lo chak hlom bok nen zin tak teng u khai ma se min lo buananga min vorzek meyang ti po ka hlau rum e thanglo ra chuan ron ti in an nui dar tara vunga chuan latak kal kher po ngai ka ti dem lo ve ka ti a han ti chuan no pangle mei che ho thing phur phak na chin an pel se ta chuan thanglo ra chuan solai mol pong lai son ngan bo mo ma sakhi hian an tlan ve thinoma sin a han ti chuan vunga chuan chuti ni chuan sial manen hian nangni lowa bi chiang chin ta ula helai hi arem chang boka in nga khom nan mang tamai ila kan thlen kim ma chuan kanin nga klang don ni an ti chuan an ni pan hi po chu muang chang lo chuan an kal tang hal na la marlam hoi chuan mual an tan phei sela an thlang dewa phun chong parvul chuk mai chu vunga chuan kokin khulai ko awapan chi mai omve an ti chuan ton linga chuan kan pan mai don em ni alo ti ve thoi boka he pa hi ami zia reng hi adik thup maya mi fel tak zong ani nge yang ti in vunga chuan angai tu aro ba enge ingai tu vunga ilung aleng de ram di in la cham de riang chu male ni chung chuan ton linga chuan ron ti in vunga po chu ani ve vurvura ngoite kan ron chuak thur ka chingi khan min lo ko nol maya kan hanin din chaloka ni zana kan pahnia kan lan lo chante min zot ve luma engemaw min thil du anei ni ma se chiang kwangin min thil man talawa lol phanu khian adu cheni om khan asoi thoi dewa an ti chuan vunga chuan thu tak deuh zok chuan ania sin thian pa
nimin po khan chingi khan leng turin min som zo kania ma se moi zongin ka soi moi nia alo ti ve a ma se he thian parol hian a chil tang hut mai bok si nen soilan ngam po vani su khai thian te na in mu thiam lo pal po thilom the ania ke zongin ka kian zo ka nge han ti chuan ton linga chuan a khai mai mai a nangma lo ma du chele chutingo te chu thil ti chi po vani su alo ti velia eng po ni se thian parol hria ta chuan engma soilang lo phut mai ro khai kanin mu thiam lo pha chuan eng thil ma hi kan laka kanin kara chuan lu om theilo me chia wang mai mai in mu chia chu ka thil du zong po ani lo ve han ti chuan phun chong om na chu an thleng ve ta hiala ole kha zong kha tun tu mata na kan don da theite chu ani le ta e